Manager chu lokalin sanglu investment promotion meeting a khan ichi thate ma wangin variety show lo turatan assistant director ra ruati ni ti na lo shila isik tu te chu nei ve thoma se masona ro pui takani awangin lui chu aphur hle tu emu in mu adu thu an lo shil ta ka chuan fenga ani chu ringa ma se uncle iwa lo ni hei hi pu in petur chein min shila ti in bom hi alo pe a kalome atupa chu lo ngai to su se o thatakin kalo en kolang ti in lui chuan alo cha a chutia anim belai chu aga zen khan lo murengin patling pui ngai zonga chuan a ngai ta hme a thla te chu lak sak vel zana chuan fenga chuan anu le pa te ni na an thalak chu a en kwal mai maya chuta ano pan laia anu in tuya a hnim char char lai te chu ngai to chuak damdoi ei tuma akal na lama chuan lui lo honin khan anin to ka mutism ta na thuron thadeu deu chhiar tur alo ko mu kalome min ngai saka ti a alo shil chuan in lak polait vakha ngai lo a ho mai e takin so plan so engtin nge shing hala I khoi the reng bi ka ti chu tui ka petam lu tu ka nyang an thi zel ti in atong chhun zom le nga char chara fenga chuan lo en tok lokin a in thlashung dewa kamuta chhuaka ti in akal son dai TV station lama chuan lui thik em tu akazen khan manager chu thalak khawa thon ta che in Feng Group Investment a hmu theina chan kha Chairman Secretary alo tlun wang ani ti in a shila lui chu office a chuan a ko lut ngal box lian tak poma alo chhuata ka chuan ama isik tu te chuan kha ani mai taksa moi na manga mi thunun chu a dai re ngai lo ti ten an lo tong khum vel ma se lui chuan ado kan ason do na wangin file chen khatte chu in lama da that atum zo khelo ni reng sia a chanu chuan thataka project chu khoi tura du sakna lo hlanin ginmang TV station lama ninga ni rukvel chu awm bawangai do na wangin an mulo radio do na anin ngai hle akazen po kha an ma ni lampan chuan alo kal ve meka chuta an bul maya chuan karnal tak mai chu lo in hungin lui chuan an pa ni chu ring ngala feng chung ko in hmu khom ni alo ni ring mai lui bai lutuk chuan alo mang hil daya shwai ho atum alo ni Feng Group CEO Feng na hmel an han hmule ta chu mak anti hlomin lui chu kutin alo hui bok si a in pa ina ko che vakal ro a chanu chuan alo ti chu la haka zen po khan alo hmu ve reng a tho pui te bula chuan ani hi kapasal feng ya na ni hi ti in a hmel shat tira kaya te chuan makan lo ti hle a hma khan lui kha isi kin alo tong khom chiam to boka fenga khan alo shevele zel bok si nen an ban zui ngal dei nge plot ang kha chuan ni se lui chuan chulai hmuna an thil ei tur te chu pahin aswal thiam hle kha ni a tun chuma chuan fel taka om atum ve thung ani kha lui nu ti na chuan vakalin iwi in ommo in fanu kha putar alo chhai kwal ani ome project a nei the phan ti a an she chuak le si a an ban dai an ti in alo shila thalak te chu alo hmu a chanu ni na lo in kom lai taka lo ni si a dot mai ani chu khapa ti kha chu a pasal fenga te secretary ni kha yoi lo chuan an ma ni kha wa zot mai ro alo ti san dai si a lak lo ve khop mai chuti lai chuan a fanu hnen atangin phone call adunga sanglui pasal kha mi house tak an tia wang khan putar kha emo kalo tia mani a TV kan hmu Mr. Fenga kha alo ni tak tak alom ti in alo shil ta chia mai chu vele kalo she swal ani chu ti in ni iwi te chu bel chatte chu tum le ngal zai to a ma se mi real ching le ril ru chedeu chu an lo kom pe si lo thin rim deuh chuan a ho taw in puan va thlen chuan secretary chuan hlim takin alo dong sunga pu ber po chu lo zai rut mai pafel le nial om takani a lui po hian angai na hle tun hma anglo takin lui chu anial omin a fel ta hle a ei tur te po chu soisel lovin tuiti tak chuan ei thei zel
Fenga chu voksa chu a pe ve a alo ei ngai si lo ma se lulu in a pe ka ni awang chuan alo ei lui sak thowa tui a ti vak lo aniang chu a tho ngal nal nal enga ma ngai su lulu nangma khan ei to mai ro puan alo ti chuan voksa tui a ti dan vel te chu lulu chuan a soi phul le hluta fenga po chuan nui vur vurin alo en vung vung mai study room a hna an thaw mul mul laiin lului chu anuin alo khola fenga chanchin te chu lo zawtin in enkol tha tur te chuan alo hril in bual dawn chuan i shower a chhia a kan room a khan ve in bual mai ro ka ti buai lowang che ti in lului chuan fenga chu a hrila fenga in bual zo lo chuak nen chuan in talkin lului kalson tum chu a tlu chepa ma se fenga chuan alo pom hman ti palutuk ginmang TV station lama ninga ni rukvel chung chu ko mangai dona mamola khom katuma naktu kan kal hun ani to sia i phalang chu ti ro ati chuan fenga chu angoi ringa kalo ho le watang ati po chuan a chang chuang lo atu ka chuan manager chuan sinanga chu alo lam tira anin hmu voi khatna ani awangin chibai ten in buk lop lop in chung tukver atangin fenga chuan alo thlir thlarenga IG lama a thil post a piang chu alo en thadiat diat sel chanchin engma lo hril lok lo chu a vui ru deuh tlat tawh chu chhun ei lai te chuan alo text ve hlo mai kan bazar meka voksa fry ka hmu a atui lutuk kalo hon ve dawn chenia ti in a selfie thlalak te chu alo thon tel a hnunga chuan sinanga kha a hmu tel bawk si a thik deuh tlat tawh i thu thu ti in a chhang deuh hmuk office pa ngaia alo let le tak nu chuan a thian nu chuan Mr. Feng an angai deuh chen yang ka hmu chang pawh hian a kul le zualin ka hria alo ti fiama kaya an ban thu te pawh kha alo hril bawk ngawi ringin doctor hmutur chuan Fenga chu alo vakal daih mai a lului chu a hril duh lo ma se secretary khan alo hril ru thowa ava thlen chuan hypnotize an lo nei mek a kut te chu vachilh sakin ani chu alo phu deuh zawka a kang deuh nge a sen vut nge nge chutah chuan Fenga chu tawng tum ang deuh chuan a rawn ang zuawa doctor pawh chu alawm hle chutiang chu ni dangah thleng ngai lo mahse a tawng chuang lem hlei lova doctor chuan damdawi erawh chu chawhbelin a hun taka pe thin turin lului chu a hril sup a siam sak te chu pek a tum laiin a kuta hnawih tur damdawi te chu Fenga chuan alo pe ve thunga tuiti lo deuh chuan sup chu a in zo lui hram ei rawng ball leh hetiang thil vel hi chu i tia ngai lo nuzangi awm reng a lawm tiin a hrilh nghe nghe mahse nitin mai chuan lului chu a ngai ven tel tel a enge tih vel te ngai tuah in a social media account vel te chu a check sak fo thin MK Group ten French dinner an buat saina chuan an lo som tak awangin lului chu kalpui a chak ve ta thuta a chan pawh eitur a duh hle si a French chaw te han eipui vel chu a chak ani ava som pawh in ani chu alo phur hle mi ten sinanga le lului te chu an in hmeh thu an sawi te le tawng theilo nei tawp ai te chuan ke chu ka duh fel zawk tia an sawi thawm te a hriat tak zel bawk awang chuan zan lama alo hawt lai deuh te chuan lau thawn na hlir chuan khat tawh in sinanga chu a thik deuh tlata lului la chuan tih thaya tih hlawa tawng tir chu tumin maikawr nen te chuan alo tih thaih thul enga ma chuan alo ngai lem si lova a hmaikawr te chu alo lak thlak sak daiin alo hnaih hrut hrut a amawh dawn emaw tiin lului chuan mai mi chhing chungin a hmui te chu alo ti porh ve nasa Fenga chuan alo nuih vur vur ringot si a lai lutuk kalsawn a tum Fenga chuan lo man bet hle in fall chu alo tum le ang luia mahse duh lovin a tlan chhiat san a zakrak lawh tawh baka a ruih vang mai mai ani te chu a ring deuh a tuk zana chuan Fenga le lului te chu dinner party ah chuan an vakal dun ta ngeya mi te chuan an lo en duh hlamin chutianga Fenga alo lang ve nulh mai chuan a thawng hlawm hle an zingah chuan kaya leh kazen te pawh kha an lo tel ve a an in hmu chu an in melh no lo tlang hle lului hriat ngei tur chuan Fenga chu relin hausa viau mahse tawng theilo nei te chu a boring awm e
ke chu ni la luya kanam thladei tuang ti in an lo nui vel ham a ka pasal chungchanga chuan in lo bai ve na tur a awm lo chaw in ei puar lo deuhem ni ti in ava zawt ve tangat mai a unau nu chuan lulu chutiang ani lo Mr. Feng a chungchang kan sawi hlei nim ti in a lo tlawm zai zai a chuta hmeichhe pakhat hian lului chu vuak tumin a hnung lam atang chuan chu bottle chuan a lo tin reng lai hi Feng a chuan ava hmu fu hlohp mai han awa han hrilh mai chu duh viau a mahse tawng chu harsa ala ti tlat a mit thla ah chuan car a an chuang lai te leh motor dangin a lo su lai te chu a lo lang leh zut zut a chung a thil tawn tawra thlak tak tak te awang chuan chutiang chuan a lo awm ta a lo ni rang deuhin lului chu ava kua a amah zawk chu a lo va fu nai neiyem Feng a chuan a lo ti chhuak ta thut mai lului chuan ehe I tawng thei ania ti in a hlim hle a mak a ti hle amah vuak tumtu chu secretary a hma a an ban tawh kha lo ni a engtin nge Feng a hi I nei thei engdawi ngei hman ti te in a lo zawt a thik hle a lo ni I du le mi ho sadang an tam a lawm nei ve mai la Feng a hi lo buaipui reng reng tawh su ka pasal ani hi lului chuan a lo ti ve thung tawng thei lo ani awang mai mai na nei duh che ani kha I van nei khawp mai a lo ti leh chuan ngawi hmak raw I tawng tam tawh mama ngaidam min dil lo chuan I hre khawpang ti in lului chuan a beng hrep midang ho te chuan ngaidam chuan dil ta zung zung a khanu erawh kha chuan tawng thei lo nei chu soisak zel a ngai ani kha a buai thlak viau ang a lo ti leh hram a fanga pawh chu a then a rim hle a insum hram hram he party a ka kal hi ka inchhir tak zet ani tuna tang chuan MK group nen hian kan thawk ho le tawngai lowang a ti chuak ta hiala Fenga a tawng thei ta mai chu mak an ti hlawm hle MK group president pawh chuan ngaidam dilin secretary hlui kha a man tir zui bawk a tu pawh an mah ni tham lo zawnga lo awma aṭanga piang kha MK group blacklist in ni nga lang ti in kal khawm te chu a hrilh bawk nangmah wang vek ani ti in an in mawh pu tawn a kut te hian an in thlak chawr chawr mai Fenga chuan lului chu pawmhaw in a chang chuan tawng lovin a taip hle mai thin a tawng char char chu ala harsat tlat ewo kha a pa ka ti tawp zai thiam deuh emaw actor lar tak ni awm taki ni lulu in a tih chuan ani leh sin a nga nge kei awngawlh zawk a ti deuh ngeya oi soisu te khin chi ah pawh ka ngai lo mipa ka hriat tawh chuan ewo hi mawi kala ti ber mahse tawng thei lo pawh lo ni la I hmel tha tho a pawi chuang hlei nem ti in a chhang a Fenga pawh chu a lawm ru ve reuh lutuk zanah chuan lului chu a mawmanga te chuan a lo hmu vel a zingah chuan a hmu hre phah deuh tlat lului le in a ngaihna a hre lo ropui si office ah te chuan Fenga chuan lului hlir chu a ngai tawh a haw tur pawh chu a va hruai thlap sin anga nen khan an hna chung changa an lo in hmu dun leh bawk si a ngai thei vak tawh lo Fengiana ka ni a sanglui pasal hi ka ni a ti in a hrilh zui hmiah nge nge an pu hmu tur chuan in pui lamah chuan an leng phei hle a thil lawm awm deuh mai hrilh tur che ka nei a sin lului na tih chuan I raiem ni a lo ti hu a ai chutiang lam pawh ni lo Fenga hi a tawng thei tawh a sin a tih chuan a pu lawm lutuk chuan a nauken lai te chu a thlau tawp mai lului hnenah lawm thu sawi nan an chhung kawr tlereuh tam tak te chu a pe nge nge a chu mai duh tawk lovin spa resort te pawh chu a pe tel bawk nar thei pawh chu a nih lo awang chuan lului pawh chuan lawm takin a lo pawm sak ve mai hotel din hmun en fiah tur chuan a thiannu nen chuan an va kal nge nge a lo ropui ngang mai chulai hmunah chuan sin anga nen khan an in hmu leh a tlu tur chu a lo chelh lai tak Fenga khan a lo hmu ve leh si a an in en hruk hruk hlawm a Fenga chuan lo pot sawn dai in a pheikhawk te chu a hliah sak a in bil awang khan ke a kal chu phal lovin a pawmhaw ta lawp lawp a nupui ho chu pen a ve thak thak tak ani a ke hliamah te chuan damdawi te hnawih sakin in soifiah teitum lovem ni ti in a zawt a
eng thila ka sawi tawh kha hna thila chuan min en liam tawp mai rawh sin anga nian in inlei chinna hi mu le mu a chhan hma in kawngka an lo kik a damdawi thahnem tak mai an lo deliver lului pawh in a ngaihna a hre lo hle fingala chuan ngawi rengin a kalsan daih bawk si a thin a rim hle nih chu a renga a thiannu pawh chuan a thik chiah nih dawn chu a lo ti ve chiah mai chutah finga chuan car accident a thawh thu secretary chuan a lo hrilh a lului chu hlau thawng takin a va tlan phei car bulah finga chu a lo thu a lului mang ang a hmuh chuan a lo fawp tawp damdawi ina an kalpui a liamna vak lo a lo nei a sin anga pawh khan finga chu a lo kan ve tumin pangpar te chu a lo ken sak a secretary khan lo lak sak vatin a pu nupui chu mi padangina an biak fal pawh a lo rem ti tawh bik lo chutah secretary chuan lulu Mr. Fu nena in innei chan chu ka hre thova tunthleng hian duna pakhat ma ila nei lo nge mi padang hi i ngaih ven zawk tina zawt takeuh mai nilove ka hmangai a lawm ka mit tlung zo tu ber ka thin lung lalpa ni e tiin a lo chhang uangpa a finga khan a lo hre vek si a zak le hnuhnawh ina hoila kan sawi chhun zawm dawn nia tiin an inpawm lut leh ta nawla lului lakah chuan thin rimna pawh nei zui tawh bik lovin in pawh tak chuan an ti a eitur te ei dunin in lam panah an in zui haw lai thlalak kha a lo darh ta chiang mai nurse pakhat khan nupa an ni tih a lo hre chhuak a internet lamah chuan a lo theh darh ta a ni awm e interview duhtu pawh chuan thahnem ta hle a lului phei chu a hlau thawng deuh an company te chuan a tuar phah hlau ani mahse fenga chuan chutiangah chuan buai a ngai lo min nei duangem tu tih luina mah tel tawh lovin tiin nupui atan chuan a sawm ta thut mai lului chuan a kut chu lo pe in chungbun chu a bun tira ka hmangaihna hi itan chauh ka vawng him rengang tiin fenga chuan a tiam zui nge nge